nitin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Pathian Duhzawng Thiltum ziarang Pathum ti kan ngai hlo le don ani heprai bung som pakhat changruk nima sela rin na lovin ama lom zong mi ni ruala ni lo engchen nge thleng tura I intiam chin ti kha Pathianin achi kreng che a I Thiltuma khan thil Pathum mu adua chung te chu pakhat na Pathian Duhzawng tum nei na chuan irin na che tir Bible chuan heti hian atia nima sela rin na lovin ama lom zong mi ni ruala ni lo ti in Pathian ti lom tur chuan rin na nei ngai khop tum inei chula chongkam danga kan soidon chuan ma ni theina I thlen thei lo tur khopa sang tum inei ngai ani tum sang takinei chuan Pathianin nasa takin hna athokanga tum tlem te inei chuan Pathianin tlem te chawin hna athok theianga tum har savak lo inei ni chuan har savak lovin Pathianin hna athok thungang I Thiltum te khan irin na an pot fan ve zelani Pathian ring turin an ti che a ma se engchen che in nge Pathiana rin na I nga ti an lantir ve tho bok Bible chuan heti hian ati ani in rin angin in chunga thleng ro se ti in pahnih na Pathian Duhzawng tum nei chuan inung chang asiam tha rin na ke pen ngai chin tum I nei chuan I tum ti hlo tlin na konga danglam na I tong ani filma achang tu party tur ber chu indo na a ne na chan ani emo thla alon ani emo Mount Everest alon ani emo ani thei ma se a thon thu kalphung a in ang vek achang tu ten an tumram an thlen ma chuan harsat na tam tak an paltlang nga ya chuwang chuan atopa an nung changan siam chachina an lo puitling chhozel chin Pathianin chang turin adu che Pathian Duhzawng tum nei chuan Pathian du ang nung chang putura adu ang che I nei theinan apui don che ani ter ko polan heti hian a soya mu to reng inti kani lova fam kim to reng inti po kani heklo Krista mi man chan chu kaman thei da lo mo ti in a umin ka umzo kani ti in Pathum na Pathian Duhzawng tum nei chuan beiseina ape ang che indo puilaya judami tam tak swat an ni chuma mishing thi na munata dam chuak te chanchin zir chian na khachiara engtin nge an dam chua le an vain in an na kong khat an neya malam clear thei turin eng emo an nei ani Pathian Duhzawng tum nei chuan hun har salai bera po chelna min pe a Jeremiah bung som ni pakwa chang som pakhata chuan he thu hi kan hmu a nang ni lama karil ruput zia chuka in shisi a in hun nung to pa chuan beisei na petur chewin thil chhalo ni lovin chatna ka ngai to asin ti in tum kan nei chuan chu chuan malam pan turin min nor kal china ban san hial du na kan nei lai po in vo in hian enge iton ka shemya lova ma se shing nun hi itan eng po lo ni ta se Pathian Duhzawng ang tum inei ngai ani chu I nga I hlen hun chuan rin na a chau thar che anga inun din thar le in beiseina thar apenge yang che ngai thatu zong te lalpan kan thungai thlak te malsom vek ro se amen